che tharmoi ole tun tuma chuanin video lutuk tak mai kan lo thlir ho don ani Thlalak le video a hlui to lutuk awanga fiah lo te siam that le dan fiah taka siam dan kan lo en ho don ani I thlalak hlui te kha I print te kha I phone camera khan han la la chu mi aya fiah chuanin I siam thei don ani he video en lo ho chu an chan duai don ti na ni chu ole soidu lovin I tinghal pop pop mi tengo ole tuna chuanin I play store ai lutanga I play store a hianin download turin ei ta a I download tur kha remini photo enhancer ti ni ya ti chuanin ole ke chung kan ei sa tua ti chuanin kan open ang he ti hlir tha em a chu wang chuanin ka soi tong khan en lo chuanin chan duai tong ka ti kha kan skip ang ti chuanin sign in theya Facebook in sign in theya Google kan mail in sign kan account in sign in theya ti chuanin account hianin ka Google account hianin kan sign in tanga ta hianin kan sign in tanga loading a ti chuanin all hengo hi ai ti na chuani video enhancer ti te enhancer pangai ti te portrait pangai te nia chan ta hin kan lu chinang thalak kha kan ti fia don ta ni ta hian kan lu tanga ti chuan kan alawanga ti chuanin select tur kha kan zungang kan du kha ole hi mang tai la ngai lo em chu a ole ka kesen ka first kesen ten lia an open line ni ti chuan ole kan zoom ta a ei a fia lo em a chiang tak khon lo en ola ti khon hu a fia lo zia khu nakina fia to kan siam don di ole ta hian I lutang creating tags ole ti khan lo ma before and after hian ron thang hala ti chuanin ole ti huanin kan lo zoom chinanga kan zoom chin do ni ole ti huanin ala fia chuang lowa a chan chu fia lo na chan chu kan la siam lo ani ole ti hu chiang takin lo an ula an face vel khu ole tu na chuan kan ti fia don ani ti chuan hei kan tuai pheyang before and after in ole wow a fia ta ve fia phei ru brup mai lom le ti chuanin kan zota a kan zoom chinang Oh my God. Oh my God. Oh my God. anin ko a fia ta war ani yan te ber ti chuanin a fia le de dana kan hriat du chuanin hei kan zoom chinanga alai mi hi ti chuanin chiang fek fokin lo en la before and after khu kan tuai phe le ang Oh my God. Oh my God. Oh my ti chuanin God. I save ang kada hian I lutang ole ti khanin I gallery e save a ole ka video te melo view sak thina wangin ka lo me